Awle, zawhna pakhatin i han tan phawt teh ang aw. Keini ringtute hian chatuana nunna kan nei tih mahnia hriat theihna kan nei em? Keini engate leh kan chin unaute chu a tam zawk hi Kristian inti kan ni deuh thum a, amaherawhchu kan zingah hian Kristian intite zingah hian chatuana nunna neih inhria leh inhre lo pawh tam tak kan awm a ni. Pathianin a Fapa ringtu chu chatuana nunna kan nei tih mahni ngeia kan hriat a duh a, kan hriat theihna turin Johana lehkhathawn pakhatnaah hian keimahni kan inenfiahna tur min hrilh a ni. Chungte chu tunah hian kan zir ho dawn a ni. Chatuana nunna i nei leh nei loh tunah i hriat theihna turin Johana lehkha thawna Pathianin nangmah i inenfiahna tura a pek te hi engte nge a nih? Chu inenfiahna tura a pek te chuan inenfiah la, chatuana nunna neitu i ni ngei tih kha nangman i hre dawn a ni. Awle, Johana thawn khat bunga chang sawm atanga chang 13 kha i lo chhiar ang le. Pathian Fapa ringtu chuan mahnia hriatna a nei a ni. Pathian ringlotu chuan amah chu dawtheiah a siam a ni. Pathianin a Fapa chanchin a hriattir a rin lo avangin, hriattirna chu hei hi a ni, Pathianin chatuana nunna min pe a, chu mi nunna chu a Fapa-ah a awm a ni. Fapa neitu chuan nunna chu a nei. Pathian Fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo. Chatuana nunna in nei tih in inhriat theih nan nangni Pathian Fapa hming ringtute hnenah heng thu hi ka ziak a ni tiin Johanan min hrilh. Awle, Pathian Fapa ringtu chuan chatuana nunna kan nei tih kan inhre thei. A nih leh, chatuana nunna kan nei tih chu engtin nge kan hriat theih? Chang 12 ah khan, Fapa neitu chuan chatuana nunna a nei a ti. Fapa nei lotu chuan chatuana nunna a nei lo a ti. Awle, Pathian Fapa Lal Isua kan neih chuan chatuana nunna kan nei tih Jona lehkha thawn pakhatna hian min hrilh a nih chu. A nih leh, Pathian Fapa Lal Isua chu kan nei tih engtin nge kan hriat theih? Kan hriat theihna chu a thupek te kan zawm em tih mahni in enfiahna a ni e tiin Jona lehkha thawn pahnih, Jona lehkha thawn pakhatna bung hnih chang thum atanga chang rukah hian min hrilh a ni. Awle, a thupek te i zawm em tih chu i in enfiahna tur a nih chu. A thupek te i zawm chuan chatuana nunna i nei tih nangmah ngeiin i hria ang. Jona thawn khat bung hnih chang thum atanga chang ruk i lo chhiar ang le. Tin, a thupek te pawm kan nih chuan chu mi ah chuan amah kan hria tih kan inhria e. A thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi daw thei a ni. Thutak amah ah a awm lo. Tu pawh a thu pawm erawh chu amah ah chuan Pathian a hmangaihna a famkim tak zet tawh a ni. Amah ah kan awm tih he mi ah hian kan inhria a ni. Amah ah ka awm reng thin titu chu ama awm ang bawk khan a awm ve tur a ni. A thupek te pawm tih chu a thupek te zawm tihna a ni. Mosia dan bu a dan te kha a sawina a ni lo, Thuthlung hlui dan te kha a sawina a ni lo, Krista thupek te a sawina a ni. Jona thawn Jona leh Jona chanchin tha Johana bung 14 chang 15 ah khan Lal Isuan, Nangnin mi hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang a ti. Mathai bung 28 chang 20 ah pawh khan Lal Isuan a zirtirte hnenah, Thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u a ti. Bible-a Lal Isua thupek te i zawm em? Chatuana nunna i neih leh neih loh i hriat theihna tur chu Lal Isua thupek te i zawm em tih i en i in enfiah a nih chu. I en i in enfiah tur a nih chu. Ringtu dik tak piang thar chuan Bible-a Lal Isua thupek te a zawm. Chang thumnaah khan a thupekte pawm kan nih chuan chu miah chuan amah ka hria tih kan inhria e. Changlina khan a thupekte pawm si lova amah ka hria titu chu mi daw thei a ni. Thutak amah a awm lo, a ti. Unau, enge i dinhmun? Bible-a Lal Isua thupekte hi i zawm em? Ringtu dik tak chatuana nunna neitute chuan Bible-a Lal Isua thupekte hi an zawm tih Jona lehkhathawn pakhatnaah hian min hrilh. A nih leh, ringtute hian Bible-a Lal Isua thupek zawng zawngte hi kan zawm kim thei em? Umm, zawm kim thei lo. Kan pian thar ni atanga tun thleng hian a thupekte zawm famkim thei ringtute zingah tumah kan awm lo. A nih leh, kan piang thar lo. Chatuana nunna kan nei lo tihna em mi? Ni lo ve. A thupekte pawm tih awmzia chu Bible-a Lal Isua thupekte hi ringtu nun kawng hruaitu a nihna a sawina a ni. Radar, khawthlirna khawl an tih kha maw? Radar leh computer a la awm hma khan hmanlaia tuifinriata lawnga khual zin thin te khan arsi en chung zelin an zin thin a ni awm e. A chang chuan hruaitu arsi an hmuh fiah theih loh vang emaw, hruaitu arsi an en sual vang emaw in kawng dik loah an lo kal daih thin a ni. A chang chuan tui phone te leh an hriat lawk loh thlipui lo tleh te khan kawng dik loah a hruai daih thin a ni. Kawng dik an hmuh leh theihna tur leh an hriat leh theihna tur chuan hruaitu arsi kha an en ngar ngar a. Tichuan kawng dika an luh leh theihna turin hruaitu arsi en chung zel chuan an tih tur makmawh te tiin kawng dikah an lut leh thin, an ti. Awle chutiang bawk chuan ringtute chuan Bible-a a thupekte hriat loh avang emaw, a thupekte kan a thupek awmzia kan hriat fuh loh vang emaw, a nih loh vek leh harsatna thlipui leh tuifawn ten a nuai vel avangin emaw kawng dik loah kan lo awm daih thei a ni. Nimahsela, ringtu chuan a kawng hruaitu, Bible-a Krista thupekte enin kawng dik loah a awm tih a inhriat chuan, a thupekte nena inmil turin sim ngaite chu simin, tih tur makmawhte chu tiin a inbuatsaih thin a ni. Ringtu thinlunga a duh ber leh tum ber chu a thupekte zawma Lal Isua anga nun hi a ni. A thupekte pawm kan nih chuan tih awmzia chu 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 a ni. A thupekte pawm kan nih chuan tih hi ringtute chuan thil kan tisual tawh ngai miah lo tihna a ni lo. Jona lehkhathawn pakhatna bungkhat chang sawmah khan heti hian min hrilh. Thil ka tisual tawh lo kan tih chuan amah chu dawtheiah kan siam a, a thu pawh keimahniah a awm lo a ni, a ti. Ringtuin thil a tisual thei tih pawh a tisual. Mahse, ringtuin thil a tihsualin tirhkoh pawl ang khan tih ka duh hi ka ti lo va, tih ka duh loh hi ka ti zawk thin, mi rethei ka va nih tehlul em tiin chhungrilah hian kan rum vawng vawng thin a ni. Thil sual tih chu ringtu duh ber, nuam tih ber leh tum ber a ni ngai lo. Mahse thil a tisual palh thin. A chang chuan a luhlul vang reng te pawh a ni ve thei tho. Jona thawnkhat bungthum chang ruk atanga chang sawmah khan ringtu chuan thil tisual thin mah sela sualah a awm reng lo a ti. Thawnkhat Johana Bungthum chang ruk atanga chang sawm kha i lo chhiar ang u. Tu pawh amah a awm reng chuan thil a tisual lo. Tu pawh thil tisual chuan amah chu a hmu lo va, hriat pawh a hre hek lo. Naute u, tuma bumin awm suh u. Felna titu chu a fel a ni. Amah a fel ang bawkin. Thil tisualtu chu Diabola atanga chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a. Pathian fa Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawhte a tih boral theih nan a ni. Tu pawh Pathian hrin chuan Pathian chi amahah a awm reng avangin thil a tisual thin lo. Pathian hrin a nih avangin thil a tisual thei hek lo. He mi ah hian Pathian fate leh Diabola fate a hriat a ni. Tu pawh felna ti lo chu Pathian atanga chhuak a ni lo. A unau hmangaih lo a pawh chu Pathian atanga chhuak a ni hek lo, a ti. Changruknaah khan ringtu chuan thil a tisual lo a ti a, changkuanaah khan ringtu chuan thil a tisual thin lo, thil sual a ti, thil sual a ti, thil sual, thil a tisual thei hek lo a ti a ni. A nih leh ringtu chuan sual a ti tawh ngai miah lo a tihna em mi? Ni lo ve, changrukna leh changkuana a tawngkam hi Greek Bible-ah chuan present tense a hmang. Present tense a hman avangin tun tun huna thil chin dan, englai pawha thil chin dan thin a sawina a ni. Chuvang chuan changrukna leh changkuana a thil a tisual lo, thil a tisual thin lo, thil a tisual hek, thil a tisual thei hek lo a tih hi. Ringtu chuan thil sual tih chu chin dana a neih a ni tawh ngai lo. Thil sual a ti zui zel tawh lo a tihna a ni. Tawngkam dangin han sawi ta ila, ringtu chuan sualah, ringtu chu sualah a nung reng tawh lo a tihna a nih chu. Ringtute suala an nun reng tawh lohna chhan chu an chhungah Pathian chi a awm reng vang a ni tih tuna kan rawn chhiar tak changah khan kan hmuh kha maw? Pathian chi tih hi Isua Krista chu lal leh chhandamtua kan pawm ve leh a, Pathian min pek piantharna a kan neih nun thar ti ila a sual tam lo vang. Korinth thawnhnih bunga chang 70 ah khan, Tu pawh Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta a ti. Krista ringtute chu Pathian ngeina a hrin Pathian fa kan ni a, Krista a nun thar nei kan nih avangin sualah kan nung reng thei lo. Thil sual kan ti zui zel thei hek lo. Chatuana nunna nei ringtute chu chutiang mi chu an ni e tih Johana thawn khatah hian min hrilh a nih chu. Chutiang mi chu i ni em? I nih chuan chatuana nunna i nei tih nangmah ngeiin inhriat theih nan Johana hmangin Pathianin a hrilh che nih chu. Awle, Johana thawn khatah hianin chatuana nunna kan neih leh nei loh inenfiahna chi dang a la awm a, chungte chu ni dangah ka la rawn chhunzawm leh dawt nia. Hriat duh leh zawhbelh duh te kan neih chuan message ah khan min rawn thawn dawn nia, ka lawm e.